Cây khum posial kanan mang tha a ko har thak rui mai chuti lai chuan zoan ham te zara thon tu thar ruwa tham lo kanan nei le hlau maya alo mom ka ti khop mai he thon thu khuang choi thla ti hi kan soita kan khan thon thu thar diei ania tu mala chiar lo le khoya ma pos po la pos lo ania angai nom mel khop mai uluk takin lo ngai thla ula ngai nom in ti ve nge po kari nge khuang choi thla then khat na ziak tu zawan nam te a chiar tu hi tlan hluak khiang te kani e an bul thinga thalfang ron bur khur le ngar thin chuan an thei to paman mo ngai ti chu in ril than pa ngai lovin an ra chiang e ma bul ranga chuan lalnu le afanu chuan mel zavin kapa lawan kalpui to khai kalayan tinatlat mai engwanga miron zui zel nge mon ni chule parkung inu kha kaila in thei to kin kal ro kapa hianin hnungaron dolang tin lalfanu chu han thlek zawa an hnung lamaron tu tela chu anron hnai zel tian thoma tang chuan a hriat sia parkung I chuan laule mi tui parol kiang chung chuan anu chu kain an kho khan lama chuan an tlan le dora pasal tha za ke wa chuan taya ka fungki hi silai hlo la tam zo ka khoi lo in thlengang ti pa chuan a thalfang po han phoi mola fungki pek pa chuan thalfang po pek bela an kal thei to ka chakin kalo han chomanga ramri bula thil mun kianga lungmun tire rupa khan kan lo nga kang che pu kha ka thlen pui mana ni chuan an himang phim khurla launa le zam nai ro ithin lunga khan lu tir hau suang che thalfang chu ram la iom na son kual zung kha iti tur poimo tak ani ti riang che launa le zam nai na man mai thei tura ka thal be tanga chuakini hau lawania an ti char chuan bol ranga chuan mingai tu du su kapa kha za thu tha le zai za pakan soipoa min nor ngamani chuan aman pon pek ve ngayang chu kaltoro lalnu tanu fa kha anlo mang ang lu tu ka nge ati lai chuan an sira thom chu hrein rang takin an hoi nga la mautlu khat om leka hian mi pathum an ron kun pheida dana an pa fa chuan an thal ngul chu kuai ngalin pasal tha za ke wa chuan a thalfang chu han thla vung lara bol rang thalfang chu ron vung ve ngal larin pani chun hlom ngal nok mai bol rang chuan a thalfang chuan potdok le ngal zokin pakhat ladamin silai ron lek chuak chia chu a rok thil tlang zok khop chuan han kap lea rang takapan phei ngalin an lu chun tan saka ma se an lu chu khai lovin silai le fungki zok chu lain an let le ngala kapa kalvat ro silai pani nen kani towa kangai tuam lawang kan sak dewa khian tan hun kalo sia manga kan lalnu tenu fa kha an lo mang ang lu tu ka nge tina pa chu han mel arala pasal tha za ke wa po chu rang takin aliam ve ta bol ranga chuan an chak loka thinglian zet chu pan chho ngalin chulai mun an thlen chuan asilai ken te chu an endik zunga an hnulam le sir lam te chu uluk zet thian han bi kualin apa te liam na lam chu abi zau reng boka reilo te a an hnulama chuan thom hriain amit le beng chu chikara an mi tha te om na zon ron thlen chuan an pasal thain ro saku ku po chu a hre pha ka silai ka pha ka ni to reng chungin thing le luang buk chuan a hlia deuh wangin thom om na lam hoi chuan silai chu atin rana chumi hnu chuan an hnubi chuan ron chuak le thamin chutian ron lang chiang deuh chu lo en karin apa te hnulam an bi tia hria
ama sabera nubi kunda da chu asilai chuan han kap dotin chu pa chu bekdar hok khop chuan a hlom noka chuti rual chuan an hnung lama tanga ka thei in ringin aom mun chu asiam rem ngal vata au chul chung le thom dim hau lova om hunan son rik sun ta ka chuan atan po chet vel ol sampha phiana an hnung lam dewa chuan tlathalein asilai han so le hnu chuan silai chu hnung puak ve ve in thalngul chu alek chuak ta zoka thom dim zet chuan an ve hnai hriawin aom na hlui chu an melding ngar hlomani tia hria a hnai bera tlangwal thalngul keng chu han tin wangin a thalfang dok chuak zok chuan chu tlangwal ngong chu a thil tlang pola ka po chon lo chuan a tal khur char mai a thom hria a thian paina ron pan hnai chia ti chuan bual rang a thalfang chu a thlau chuak le ngala chu pa thin hnuna tak chuan a bur le thai mai au tre ruai chunga atluk ruai lai chuan bual rang a chuan an thlang lama tang chuan a lo hel kual le a an tlangwal tluk na lampana an ron liam phei chu bual rang a chuan thom dim taka tol hret pa chuan a hel kual zela an thlang lam hun rem lai thlen hnu chuan asilai chu lek chuakin thang buk phe na ron lang le zau thin ho chu uluk zet chuan a han tin wanga pakata ron din mar le rual chia chuan asilai chu puak dotin chu pa chu hlom le ngal nok mai an pasal tha chuan khai min huala ni nge don hi kan malam theu kha kan bi uluk don nia puitun nei ni ngat mai tina au lava bual rang chuan a om hun chuan son le devin an melma te in siam rem chu abi kiawa asilai pakhat chuan lek ko lein an melma te chu somvel an ni na hria chutiam hun tin an mel kual ruai lai chuan an ron hoilo lai chang chuan asilai chuan met puak le dot maya pakhat chu hlom le nokin tolson pa chuan asilai chu hnung puak ngala saitlu pasal tha kap le thin chuan a tur ta hau lo mai le ole nu hi kan zuianga nunglam lo bi tur silai keng pakhat le thalngul kuai pahni lo om mula abak zong chu hnubin kan liam zuyang ahan tivin thaka bual rang ril ru chu man mo hle mai an phang main apa te chuan pu kan thleng man toina ringa an thlang ruama chuan tlathain saitlu gram ria lunghmun atanga luiteron luang chuak chu chak zetina zo chawa thui fe akal hnu chuan a ha lutuk chu tholop hlopin lungpui ngeng chuan a han ding wanga thokte han lak deuh hal hnu chuan boruak chu han hi wangin asilai pahnih chuan so le soka a so zo chuan hnung puakin luihnar lam zo chuan a chho le ngal zara chutia kal le ngat hnu chon hu thlang hera deuh boy towa chuan lungmun chuan chuang chuakin apa soina lam chu apan ngala thom dim taka kalin a thlen don chuan apa in chaklam dewa tanga taya heta kan ome aron ti ta ka chuan rang takin apan chhota an bula thlen chuan lalnu chuan in hliamem tina lo zot vata bual rang chuan hliam em love karon tluang viau mai tina lo chang let vata apa in zo na min meng ne na en rengani ti hriat chuan mi paruk vel chu helam pan hian an ron kala pathumero chu nubi turin pasal tha khana da bokani kan lo in rin deuh chu ngayang tin silai te chuan endik ngal zunga pasal tha zake wa chuan lalnu ta hi chuan in him emang tikhan lo om mula chofun la kan la then man lo nen in ril po tram to nge tin a chofun a lai pek pa chuan taya khulai lungmun in tran ma deuh khan kan lo chang don nia lungmun hi aron then chuan kan ta na buai thla ka nge
tin anin zui chuak ta lung hunin tran na lain thlen chuan in thren rang ngalin lungpui lian deuh chu phenin an mit le beng chu uluk takin an le na chemia lo chuan an silai hum ran chungin an thungoi kar mai pasal tha zake wa chuan anar chuan len vatin vaibel rimashia taka chuan afapa chuan mel zawa ani po chuan alo hreve nge ni turani alo in siam thasat sata muamda po tling lawa chuan an malam ngo tang hian pasal tha pakhat hi fim khur takin aron dak chuak daka pasal tha zake wa chuan uluk zet thian asilai chulo tin wangin anunga chuan midang pon ron lang ve triama zake wa chuan an pasal tha chu hla tum hau lawani bual ranga po asilai chu che hau lo hian alo lekko ve towa asilai man chu akebula lak le ngal mai thei turina tung boka saitluk pasal tha chuan an malam chungun takan bi kualin engma mu nei tak lawa chuan lungmun lampan chuan aron chhota bual ranga chuan apa chungai changin asilai pu hun chu nga kani ngochin an ron pel zela an vai an lan nu lungmun an ron dai tan chia ti chuan silai chu puak ta dur mai le chuti rual chuan saitluk pasal tha ka ple chu hlom ngal noka an chak lama tang chuan silai ron puak ve ngal dotin saitluk ho tal buai chu ho khom tu turom to hek lo le an rem thria danangang chuan phen tur zongin an biru kual ta bual ranga silai chu han puak le durin saitluk tlangwal pakhat chu a hlom le nok mai chu vele an mel ma te chuan chaklama khian pahnih chu nomani puitun nei ni ngat mai tinan au chul to maya bual ranga te pa fa chuan an silai chu han so le sokin chutian tal buai lai chuan pasal tha zake wa chuan asilai so zo mana saitluk ho omna lam chu an thanglam hret ania wangin ave kual ta an ni ho la chuan an pasal tha ber hliam pui tura let reng po buai pui man lo chuan an ma ni ron kap tu te hmu tum chuan an mitan lo len ve ruai thunga an silai le thalngul lek chuan kil tinan mel kuala bual ranga po chuan asilai chu so zo toin thom dim le fim khur takin aom na lai chu atol chua san ve ta pasal tha zake wa chuan achak dewa saitluk tlangwal silai kengin fim khur taka anom na hlui lama mel mek chu han tin wangin asilai porwal chuan chu pa chu malama bok phei ngal rok maya chuti rualin an chak lama tang chuan silai ron puak le durin an chak lam bi chian tuma anin siam rem mek lai chuan silai dang chu ron puak le nga dota an jing pakhat chu tre thatin a hlom le tanok mai chuta bual ranga chuan amilulak chem chu phoin khoi nge ngam le ngam chu chem sen hianin ma chon mai turani enga minron zui zel reng ni kan du chu kan mutlang mai turalom lukhai duaral bei theu khonge lu hlo sapui cho kan ni mai niang chu tin saitluk tlangwal dam teom nalama chuan atlan thlata puata zakeo po chuan asilai so lai chu da lokin afapa in ralabo don tia hriat chuan amilulak chem chu phoi ve ngala arum ngat chung chuan atlan chho ve ta bual ranga chuan athanga thalngul kuai mek chu hmuin asir lama chuan han per zawa chuti rual chuan atlan thlak na zona thing tuai dinga chuan thalfang churan bur ngal chata chupa thalfang ban le lai mek chu nan man tumin ako chuak ta zok mai chu tlangwalin athal hruya thalfanga me bel le chia ti chunang chingin amilulak chem chu han vai chuak zoka chupa po chu tre thotin abeka milulak chemin ron sa kaw hokatang chuan thiron bonghal zoya abulamin bual ranga sa tuma chemaron vai chuak chulo hmumanin
bual ranga chu lo thu niam zawa asam choleng ero chu atil ngal thot mai han room ngat pa chuan achem chu han vai chuak le ngal popa chu pa chu uk thotin apum dom chuan a thing thin nok mai chuti me klein alam panaron chote chu tre that thatin pahnih chun let ngal tol mai bual ranga chuan aparon thlengta ti hriain rang takin in siam rema alam panaron tlan thla pahnih chuan mel zau pa chuan akebula ami tha chemlet reng chu rang takin a chara in ring takin milulak chem pahnih nen chuan alo dinga anron thlen ma chuan an lama chuan dok chho zokin side luk tlangwal ten an lo hmu chuan an chem an vai chuang nga zoka an kara chuan kun chunga tleng lu zok pa chuan an chem chu alo la leo thunga chuta zakewa chuan lungding tuitlan kan zam ngai lo ve sailo ngur pui ka lai ka khame teinan ti vei chuni ti pa chuan a ma tlangwal ron in herrem le chia chu abeka chuan alo vai nge maya chu tlangwal chu let khur ngal chor chorin pasal tha zakewa chuan kalkan zau pa hian taya lo zam hlek suo karon thlengania tinan awlo lava bual ranga po churang taka ding chu le ngalin abula chuan apa po aron ding ve ta side luk tlangwal pani te po chu in siam rem ve ngalin an ron dok chu le ngal zoka an chem ron vai chu chu bual ranga te pa fa chuan lo dang trek chokin bual ranga chuan a chem pakhat zok churang takina vai chu ngala a mading po chu thu nokin asir lama chuan a on ngal ruaya chuti me klein pasal tha zakewa chem vai chu le chu side luk tlangwal chuan lo dang man ma se bual ranga chemin ron non nai ro chu adang man tabik lova achi pa milulak chem lut bur ngur chu mel kuau chung chuan ading khur ngara bual ranga na chema phoi rual chuan on ngal ruain athian pa del chuan atlu khur ve ngal chara kar lova chuan akeleng orin azal ve ta bual ranga chuan tho an lak hal pa hian kapa hliami neem an ti chuan pasal tha zakewa chuan nei love engma hliam na ka nei love vun chepil hlekero chu ka nei ve nuala enge nang zo hliami neem tialo zo le chuan bual ranga chuan nei big lem love min thoi fei chawani kasilai da kha kan la lokange tin asilai da nalama chuan a liam chho ngala pasal tha zakewa chuan an mi tha te hriam chu lo khom molin bual ranga ron thlen thla le hnu chuan an mi tha te chu an pan thadu na an hriam le silai te chu khom vekin atira an pasal than ka nalama chuan an liam zui ngala pasal tha ka ple chu lo la thove ram ma se abiak tlak meu to lo thunga pasal tha zakewa chu han room hakin alu chu chok sak zok mai asilai le fungki ba ka hriam dang le abula tlangwa lo le reng hriam te chu akhoma chuta zakewa chuan taya solai om te chu engza mon lania an ti chuan bual ranga chuan panga vel chun lani karing liam tur te ro chu an che thei hau chuan karing lova an ti chuan zakewa chuan chu zong an manin anin buai pui thai mai don chu lalnu te kha an lo mang ang lu tu ka nge an ti chuan lalnu te nu fan da nalama chuan an liam ngala lalnu le afanuin an lam pana local thom an riat chuan trideu dai chung chuan an lo thlek da ka bual ranga te pa fan han mu chuan tho hokin kha hliamin neem lalnu chuan alo ti vata zakewa chuan nei ran love perte le hling min tai zeu na hi ni mai abak hliam kan nei love
hei khuat lai to nen ta hian kan riak mayang chu an ti ngal zata bual ranga po chuan an ral ho fai san khom le an riam an lak sak te chu pu kila chuan han da in asilai le thalngul chu an lek chuaka khonge savazan riak ilo faran kan da pange minron u matalangin kan tumai thui kan kalpha ta sia lo om ha damula kalo le levat donia tin an hmalam ngopui chu pan ta pasal tha zakewa po chuan chem chu lekin thingro le mau theisa turin an hnulama bok chuan a le ta lalnu chuan an enzui wangin nangni pa fa zet zong khoya po in thamon pui omani he atisap sapa lalfanu chuan kanu kapute te chung khan an tur nge in karing tlatani hei an pasal tha le an tlang walten nun nan chan na sabok sia enga sait lu kan om reng ni kan khuan nuam sa zokin an om thei reng sia alo ti ve nia lalnu po chuan nia karil ruan om lai takani pasal tha zake wa te kalo let sela thu kalo soi puyange tina lo chang ve sapa chutia an nu fan ti bor lai chuan bual ranga chu varit le vavu khai chungin thingro pu bor lu chung hian aron lang ve hlol maya menun na turan buai pui lai chuan apa po churon thleng ve in thing le mau thei chu aron pu bor ve lu boka bual ranga chuan khoinge tui kan choenge kan ral thola tui om ang kha bun ruakila chachum nan lo mang teu khulai tui khu ka zuk choenge tina liam le ta pasal tha zake wa chuan meinun vatin varin mul chu pot nga zunga lalnu ten lo puyan tum chuan ekhai rama chun mei chian chengai lo ania tina lo nial tlat mai sia lalnu te po chuan meilum ai pa chuan a chevel chun lo thlir tangot mai ni bual ranga po tui tam zet nen chuan aron le ta an pa fa eire le thing tan vela an buai fel nu chuan an sauru chu vilin an thubial laya pasal tha zake wa chuan lalnu inu tra te kha an him karing hau lo maya ti hian zanria kan pe huna kan pa fain alam turin kan chua kange tuile ei turatama tu thuan kan vain min lo bol ke panga kan lo thleng harin karing lo me hi in lo chom eng renganga ti chuan sapui la kain himang hei riampo om nuala engemaw pal thila thleng lo tura ngai la an ti chuan lalnu chuan nia chemte nen po kan lo soya kan rilrui na ngai tu box sia in rorel ang zo mai turin kan lo om top mai ni keini chu min ngai tu su mun himani tolom alo ti ve vata an saura min ta ka chuan an pa fa chuan ei siam zungin tu thuan bak labar lawan ni boka an rila tram tlang to boka niang ngoi reng chuan chon bar mola an chachum po chuan ei fai le mai ni lalfanu churan nui chuak hokin oi cho kha kan ei zo thei karing mia lava tin hlim tak chuan an nui ara pasal tha zake wa chuan kan kuaruak tlang to e matin ni kha tin hei tuile ei tur lam chu kan nga keini chu kan chuang ngal mai nge an tlang wal om ho khan liam tur te khuan kai pui ma kan tlan khal man nge angai dona atam theyang ber mutha damin lo tum don nia tia silai le ipte pui chu ban ngalin bual ranga chu han mel zawa an silai kalsan tur chuan endik le vekin lalnu hena chuan lokalan om vai chuan loka pop ula ti hian man ngal thei reng ania tinan nui haka lalnu po chuan miron ngai tua du reng su hei ahim mel khopia
tia lo chan chuan bual rang ate pa fa po chu man mo takin an liam ta khan pa ngai zo lova an kal chuan khuan masa khua kai man anin ringa me cher thu plem lo chuan korruam chu chak takin an zoa anin beina mual hela kalan ni boka me cher thu pran ngai lo bok nen an duk pura anin beina masala man thir chuan me cher pahni engan muin pasal tha zake wa chuan kholaman napan lo ni don khi kan let le lam nen in nang lo sham tura kan man mo ngai ni kan let le lam hian kan chak lutuk thei don lo tlatania a han ti chuan bual ranga po chuan alu lo bung ngatin ngoi rangin chak tak chuan anin chirliam zunga khuan masa khuan nu dewa saitluk lungdowa chuan an thu thlan daya thoten han lak wang nu chuan khochung lam chu phim khur takin an pan ta upa khenga te in chu kom kar bel chung chuan panin thom dim takin in chunga chuan an lu ta khumpui lam chu pasal tha zake wa chuan panin bual ranga chuan sum huna tangin pon lam chu alo ngai ven thunga pasal tha zake wa chuan thom dim takin upa khenga chu han soi thowa upa khenga ron har chu makti melzet thian ameng bial ko mai zakewa chu abeng bula chon kun niamin keima pasal tha zakewa thom nei hau lo khan man mo takin siam ula khuwa chua san wata ngai nia tin anthil ton tlang pui chuan hril thuaka taplama chuan kalin meite han nuna upakhenga te chung kwa po lo tho chuak sapin pa berin in siam tura lo hril rual chuan makti melzet thian zakewa chuan en ha hloma upakhenga chuan anupui fanaute lo tur tak che na chuan anin siam tamol mola chuti lai chuan upakhenga chu chuak tharin sum huna bual ranga lo dinga mu chuan a phu zoka ma se bual ranga chuan thom chua su alo ti sap taka chuan chuak tlangin an thlang dewa anupui chung te chu azu hril ve ngala zakewa chu aman moin aril ru za et to mai khuwa war har to don lo tia hriat rualin an pasal tha pakhat thangku nga chu khong area a hrebok si lo an thom lo hriain an buaina chu azuala hlau bok sia an ni pa faringot chu khochunga chuan mipuin an chil hne don lutuk ti hrengreng mai si nen upakhenga nu pui chung te chu anin pei chuan an ni po luka chuan ron chuak ve chia pasal tha zakewa chuan thom dim tura han zai zirin dai tam lam bel chuan an ron kalna lam panin thom dim zet chuan anin zui chuak ta bual ranga chu an hnung dewa chuan thom ngai thlapain muang chang chuan a kal thunga an pui noi nen an bung bor deuh boka thom dim po har viau mai zakewa chuan ril ru tang treuh chung le thode dep chunga ma hruain leilunga lang tan riai ruai tia chuan an kalna khan chuan vapo hlola pasal tha zakewa chu han tho hokin ta chuan anin nga khom ta an thlen khom kim hnu chuan pasal tha zakewa chuan khaile kan phur khan siam rem zungila mi pachak vak deuh khan thu le thuam ri deuh ho kha phur ula nunaw le kumchir tam deuh te kha azang theyang berin kal ro se tin thul pakhat chu ain choi tira bual ranga po chuan phur ve ngalin man mo tak chuan anin chir chuak ta tuma tong zai chat pom lo chuan ngoi rangin an kal mop mai ni pasal tha zakewa chuan kan man mo sham ngai nimin lama minon tu te khan khuan kai chuan asiruk laina ron thok chuak le nge dona mun him kan thlen wata ngai ni naupang chum chiap kan omlem lo boka kan tang sham aniang chu kan chau dewero chuan tu man soi hre lo wila kan thu thlan dai mai turani tina ma chu avai eng pa thuaka midang ho chuan ngoi renga zui ve mopin
bual ranga chuan a hmani an thil ton vel chu an soipa luama engkim an buai tan na hrevek an ni boka an rilru chu man mo tlang hle mai zing choi huna po an upa tein re thiak ple mei khu reng a chu ta lo wang chuan an pasal tha thangku ngai thazan lo chu upa teina chuan han chuang kaya in chunga lu chuan room hakin a changa thial rap mai an hoi kual thuak chuan zanlaman pem chuak ani tia thathiama chu vele in her vutin lalin lampan chuan a kalta lalin a then chuan lu di le pen lu chu rual ngalin lalnu mun lo ti felvel chuan makti zet thian alo ena pasal tha thangku nga chuan lalpa hei upa khenga te chung hi nizan khan an pem chuak dai ni zingkara thangka kamekatia karon holama an ina lo re thiak mai sinen meila chu an nun lo ti hriat takin re dak mai sia kangai thazan lo kan da lu chuan alo ruak huai to maya arang takin karon tlan ngalani an ti chuan lal chu meng bial kok mai chutia au parin berina pem san chu makatia asuang tuana ti puitling tura abei seiber ani te lul veinen thin rim zet thian ani chuan anu pui chung te hian an turanga ti nia thangkung nangan tlom ngai ngal to khai an ti chuan thangkung a porang takina chuang ngala lalnu makti po chu athil ti lai da meu chuan aloin ngai tu venga muamda po tling lawa chuan pasal tha thangkung a churon let lein athil muhan soizet zong lal chu thin rim kher mai afapa mel rul pa chuan chuang lian tlang au khan ko wat te le atiram muk maya lalfapa po chu chuak vatin kar lova tlang au pa po aron lang ve ngala thoham hampa lalma chuan ron dingin trong ve ma chuan lal chuan tuna hian tlangwal zong te mani man ruanen lalmuala kim ngal turani e ati me klai chuan pasal tha ka ple tlangwal ruai pakhat chu tholop lop hian aron lang ve hlol boka khaile then khatna chu lo top tareng mai hei bum khatna kan an ngai thla chan le wang om lovin anin do ngal mia maya an chan ria ta chak om hle mai aziak tu pa hian eng tiang taka ngai nomin ron ziak chuak don ni mo